Kylie Jenner bodyguard hi in lam huve to em. Kylie fanupa diktak ani mipui nan rinwa nga bana ni a. Aming chu Tim Chung ni in police officer alaw nito China. Stormy alaw pian nu khan Stormy thalak chu internet a alar he a. Mi ta chuan Kylie fanule a bodyguard te in ang lutuk chu mak anti a. Tim chu camera a alan chang po in mi ten an pu na chu a phat thu emo adik lau thu po a soi ngai chuang lova. Kylie chuan an ha atangin a bana chumin hu a Tim chuan mi te thil soi chu adik lau thu statement aron chuak ani chumi hnuwa tang chuan Kylie Jenner chuan bodyguard mel tha pian nal le naupang arwai le to ngai lo ani tun hnu a bodyguard te chu muimhul nei le patling lam an ni to a Tim Chung hi Kim Kardashian chuan reilo te chung bodyguard ata na lo roi ve to a an hnu a Selena Gomez pon alo roi ve to boka Tim Chung hi anau pan lai chuan chum ve tak an china ma se basketball a khel hnu a ari na te aron thlaniama college zolo ma se kumsom ni pakhat ani atangin police officer ni in Los Angeles a kumsom don chuang a thok to ani